ole tun tuma chuanin Facebook liker ti punang chi kha kan soi lenga Facebook liker ti tamnang chi kha ni chumo chumi main he channel ila subscribe lo ni chun lo subscribe vela internet lampanga thil poimo tak tak ka upload thin dona tin ni tin hianin ni tin deuh tho hianin mi pahnih te pakhat te hianin an Facebook account siam sak tur hian milo te thina milo ron thina chung tiang pui chu ka hre lawa ma se milo beve si an email e password min hril du lo ang chi kha chu khang ting chi kha chu milo be to lo ula pui ngai na chau om lo khang ting chi kha chu pui turin milo dila an ma ni siam the lo an email e password min hril du lo kha chu pui ngai na om lo chu wang chuanin milo be buai to lo ula ti kha ka soi du ani chuanin application pakhat kan mamawa Facebook like ti tamnan hianin yo like karti nia Google khanin download tur omatin description khanin download link ka lo da don boka I download ang chuanin nangma Facebook ai lut don ne eng Facebook po khan mangla poi lo ta I profile ai lut anga thil har tak khani lawa I like ti tam du kha I thlang don ani he ka thlang tamai nga tuna hianin like tui som thum pahni an om ta lo chin chia ta ulatin kan hriat le tur chu kan post siam hi like kan ti tam tur hi public tur ni public a khanin da don ani ada dang soi le lokanga ta hianin ilu tanga public khai thlang mai don ani chuanin a link hi I copy don tina ni chu I copy anga som thum pahni an om ta lo chin che ula like tu hi chuan yo like karte khun ilu tang hi download zo huna login with Facebook te khun apola khun met don ni voi khat email le password type anga ta hian I login a continue a khun o like tu kha som thum pahni an oma lo chin che ula chuanin ta hianin custom link or id like karte khun a hringa khunin I lut don ani chuanin khu enter your post like or id here ti khu I met wanga I thil copy kha I va paste don ti na ni chu chuan an thlang ta ula ta khun like pa ngai ina da the tin lafin sat thin rim te le nui ang ta khanin I da thei ni du danin love fi kan danga chuanin mihring ini ngai ti fin fianan I am not a robot itikang thlaiku chuanin ti hian azi khin chhir ta ula traffic light zon turn ta nei hi nia headline mi hi ania antennas sagulang chi tele karang chi te po alawin zia chuanin a in zia kan khai thlang mai don ani verify lu tanga ta hian parking meter
cắt chiang chỉ là tụi mình hi yes hay zo khi mà parking meter cho chuan in i subject i submit don ta hun submit ti sen oma khun i submit anga ni china like ka som thum pahni ani a kan en le chin don ani hei hi i ngak lo kanga rain ani lawa tikhanin Facebook a khani lut le chin don ni like kha alo pung to empty kha convert chin don ani ni china like kha som thum pahni ni ya tuna engza chin ngai lo pun som thum pahni kha som ku le panga lo ni ta ni tuna chun tiang khan vatita ula nui lemte mo nui melte nui lemte le like pa ngai love thin rim ang te po khain ati thaya chuin ku na chin khanin som thum le pahni ni ya tuna chuin som ku le panga ni ta som thum ang veli na pung ani chu som thum maro som thum tling lo deuh vel in ani ang tikhanin in lo vati nga 1k chu nei har lo voi thum voi li vel in ti chu in 1k chu nei mai ang khati zong kha ini phot ro se